Hey zanina thu pui thatak tak mai ho tu ten an thlang chuaka ain ka pu cho dan te hi a ro pui ka tia kan shoi tu te chunga lom thu kan soi masani selam chuan thank you everyone friends and leaders from others community zanina kan lop tak meu ti kha toi te kan zap lo kan isu lung ruwa poi mo sia chumo tu na khanin kan host khan kan mc khan phur takin min han kawa kan secretary kan mai min lo rem saka kutin lo beng dar tak anuwa mani anuwa top zanina hian chu chu ataka kan nun na hei min zo zanina rin om na chungchang kan roi tu masai na soi to a chuan hoi hom na asoya aron in ka po ti hian kan soi do tiang zanina chuan kan hun te toi em wangin mizo kan ni na kan rin omanga nam dang te na kan thong ho na kan hoi ho manga lungrua takin ane mai takin kan thong ho do na ni ti kha zanina chuan kan tak mai te se chuan chonin helaya kan kem viawa amai ro chu kan national anthem re khai zanina tối tế kan thu pui ne anh em wangin karon ta lam lokanga kan nam la renga hian pathia ni na min lo kai roi dan mak sak ka ti chu pathian an choi moi ma sam pera kan nam la hian ti chuanin pathian tel lo chuan en ma an min lo sia anin enge pathian ma an thulu ta chumi pia lama chuanin mi hring kan ni angin chung lam le pon lam har sat na chu kan tok don tiang sia ma se chumi huna po lungrual taka ne thei turin pathian ne na yan nam la min lo petat mai ni chu le kan pathian min fakin om ro se amen min phua sak tu te le min lo kai ruai tu te reng reng atanga pathian ni na mi zo te fin na alo pe ta hi ka chui amak hi ka ti tol tol mai ni ka hiat hi ala the viau in ka reng ti chuan mi zo te kan om na zo fa te kan om na zanina kan thu pui ne ataka kan ra ram chu mi zo ram ti le chin hills ti hi mi in am khat reng kan ni british in min of ve achunga te chipeng te om kan in ang ve ma se adang lam ta chu lungrual na le tho ho na alo dang lam ta kha vo india ara kan bu ni hi mizoram lam chu tong pakhata an lo lungrual chowa tho ho na an lo tang ruala tor achung na an lo tuar sa hova an be sei ram muchia lo ma sela nun kho chwa la tur an lo so tat nei chu cái này chín hiện là mà chuan kan lung rual thei lova kan thok dang thiam lova chu chuan tu nin mun choi khem ne kan ni chu ara ol sam ta ka kan mu the ni chu bang chuan vo india lu le dau te kan hun a che pa wangin helaya mizo community lalpan min pe to a chu ta chuanin kan throi tu ten an soi tom khan kan rin om ava poi mo don em chu ti rual chuan kan hoi hom hi avan hu don em chu ti rual chuan kan tran rual chuan kan vasak don em unity kan me deu chuanin ni china kan throi tu ma sa ten an soi to a voin nia ngang le kei helaya pathian khomai nei kan khenga mo phulna kan nei na zone kan zir na zone kan company na thona a mo chanchin pakhat ka hiat chu enga tinge lang ni mi zo te hi mun khat company a te hian in tam thei bi em le ti te hi mi soi ka hiani ka ril ru te in avat tha ve o ka ti acha tu thil cha kan mu tha lungrual tak le hoi hom takin kanin sila kanin chong do ton tina alon kat me ni chu tiang chia chon vo india united states of america chu vo india lungrual na awangin
Povela Ramchaka Alo Changa Commonwealth Australia State Trăng Lâu Ni Chu National Mani Ro Re Thena Omma Sela Mani Ni Na Chawa Mani State Dan Chau Rim Tak Chuin Australia Dan An Thok Ho Thiam Ani Chu Male Ava Poi Mo Em Chu Wang Chuan Vo India Kan community Ni Na Chawa Kan Rin Omanga Kan Then Om Kan U Nau Te community Nen Po Lung Rual Kan Thiam Chuan Chin Mi Te Mizo Te Zo Fa Te Hi Helaya Nongana Hian Nam Sa Om Kan Nan Nge Don Tu Na Ri Wat Po Hian Kan Rim Hi Amui Ani Chu Mi Zinga Kan Hruai Tu Tam Tak Te Thorim Na Ra Po Ani Chu Mi Pui Ten Kan Troi Om Thiam Deuh Dewa Kan Lung Rual Deuh Chuan Nam Sa Oma Australia Nge Po Hen Dal Pan Min Na Din Don Ti Hi Kai Karing Lel Hop Lo Ani Chu Wang Chuan Vo India Kan Khom Zong Te Lung Rual Dan Hi Zir Tu Lania Zir Ho Ze Lam U Te Chuanin Unity Kan Ti Mi Hi Midang Te Dang Lam Na Po Accept Na Tel Lo Chuan A United Wania Chung Te Po Chu Vo India Ithiam Ang Inun Zia Ang Inun Hung Ang Itui Zong Ang Tui Ve Lo Te Den Po A It Ho Kan Te Na Khan Lung Rual Na Hi A Om Te Ni Unity Hi Om Te Ni Chu Te Lawa Ingai Dan Ang Pu Lo A Piang Idu Dan Ang Du Lo A Piang I Boi Pui Zel Don Chuan Lung Rual Na Hi A Chuak Te Miat Lo Chu Wang Chuan In Kan In An Lo Na Tak Kha Kan Ro Pui Nan Kan Chak Na Tan Dram Ka Vuak Thiam Ve Lo Na Tak Kha Zan Ina Thu Ka Soi Pha Na Thei Na Po Ka Lo Ni Ve Mei Thei Cultural Lama Ka Lo Tui Na Tak Kha Midang Te Na An Thiam Ve Lo Zo Nun Moi Ka Po Chuak Thei Na Po Ani Mei Thei Chu Ti Lawa Zir Na Lama Ka Lo Va San Viewa Mi Khen Pha Lo Na Muna Ka Va Kal Na Kha Kan Nam Kan Mi Te Ta Na Kan Nun Ka Lo Von Thlat Na Kha Kan Nam Ka Lo Choi Mo Na A Lo Ni Dek Thei Chu Wang Chuan In Vo In Zan A Kan Zava In Helaya Hian Hei Mizo Day Voi Din Kan Man Na Mo Ni Ta Bul Kan Chan Chap Ani Kan Maba A Kau Le Chu Mi Dan Chuan In Kan Nam Kan Community Kan Chung Kwa Kan Kau Khan Kan Mi Na A Kan Rin Omanga Midang Hoi Hom Takin Rual Pol Tho Ho Pui Kan Tumanga Chu Ta Chuan Kan Community Din Mun Pon Kan Lung Rualanga Kan Thok Hawanga Nam Dang Community Dang Tenen Po Thok Hawin He Mizo Community Mang Hian Australia Society Ha Hianin a positive contribution Hen Tu Ni Tum Zelang U I Thok Ho Zelang U Ti Som Pa In Ka Du To Ka Nge Ka Lo Me